ruah te pawh a awm hial a, chuvangin vawiina helaia ka lo ding hi a lawm ang reng khawp mai, thusawi te chu thiam bak lo mah ila. Nge Pathian thu lo ngaithla ang u. Tirhkohte thil tih bung 18 chang 24 atanga 26 e. Tirhkohte thil tih bung 18 chang 24 ya. Tin, Juda pakhat a hming Apollo-a Alexandria khua a piang mihring tak Efesi khua chuan a zuk palh a. Ani chuan Pathian lehkha thu te a hre nasa em em a, chu mi chu Lalpa kawng thu zir tawh a ni a. Rilrua thahnem ngai tak a nih avangin Isua chanchin chu ngun takin a hrilh a, a zirtir thin a. Johana baptisma chu chauh a hre si a. Tin, inkhawmna inah ngun takin thu a sawi tan ta a. Chutichuan Priskili leh Aquila chuan a thusawi an hriatin an inah an hruai a, a hnenah Pathian kawng thu, Pathian kawng thu fel leh zualin an hrilhfiah ta a. Thil mak tak awm a ni. Pathian thu hi a lo thlarau thu khawp mai a, thu dik leh thu tak hi a lo awm nasa khawp mai a tih te heng atang hian Apollo-a te hi Alexandria khua piang mifing tak Juda Pathian lehkha thu hre nasa em em Lalpa kawng thu te pawh zir tawh tha hlen ngai tak mai Isua chanchin ngun takin a hrilh a. A ti a. Mahse kha khan Johana baptisma thu chauh a hria a. Heti laia nufing lo tak awm mi pahnih Priskili leh Aquila khan a thusawi ah khan fel leh zualna zirtir tur awmin an hre tlat. Kei pawh tunlaiah hetiang ka thu mai mai TV ka en hian Reverend Doctor han tih thusawi kan tih hian Kei lehkha thiam lo pawhin fel leh zual han zirtir tur hi hriatin ka ring thin a. An Bible chang chhiar te, an thusawi reng reng hi thu dik chu a ni. An chhiar sual miah lo. Bible thu hlir hi an sawi a ni, a dik a ni. Mahse thu tak a ni tlat lo mai kha. Helai atang te hian ka rilru ah ka lo awm thin. Chuvang chuan hman deuh khan kei ina awm a TV en ka nia debate te khan e debate te kha dawt in an inhnial miah lo. Bible chhung thu vek hian an in debate thu dik hian Pawn lama dawt thu in an inhnial lo. Chumi ziak bung chuti chang chutiah chuti chuan a hnial lawm an ti zat zat mai. Kha kha an hrial ila a dik bawk a ni. Chutiang ang chuan helaia Apollo-a Efesi khua zuk kal Pathian lehkha thu hre nasa em em Isua chanchin pawh zir tawh Inpe nasa em em, thahnem ngai em em na Pathian ram kawng thu fel tak a zuk sawi a, khalai nu pahnih mai mai kha ni ang e. A hneh kan hnenah hruai ila Pathian ram kawng thu fel leh zualin i zirtir ang an lo tih tak tih te kha ka rilruah a awm. A sawi kha chu a tik ang. Pathian lehkha thu a hre nasa em em a ni. Chuvang chuan tunlai mi tam takin an sawi hi chu thu dik a ni ringawt, thu tak a tling lo. Good Friday lai pawh khan a tia thusawi kan ngai thla hnem khawp mai. Isua kan aiawhin a thi, kan sual thlan turin a thi tih chu kan sawi theuh, a dik theuh. Mihring chu sualah kan lo tum tawh a, khami kan aiawh tur khan Pathianin a Fapa rawn tir a, chu chu Kraws-ah mihringte sual zawng zawng phurin kan aiawhin a thi a ni tih kha Kohhran ho zawng zawngin kan awih vek. Kan aia thi, kan sual tlantu a nih kha kan awih vek, Kristian awih lo kan awm lo. A dik a ni. Mahse chung lam thu chuan kha thihna kha thlarau lam thu chuan keimah mihring thihna te min puan sak thin. A thihna kan thih tawh si chuan a thawh lehna an puiin kan tho leh bawk ang. Khatiang zel khan mi zawng zawng thih aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng an thi a ni a ti tlat a. Kan aia thih tawh chuan midang chu dun tawh mai awm tak kha a ni. Mahse, Pathian thu takah chuan kha tiang kha a ni lo. Isua Krista thihna kha mihring lam chuan kan sual aiaw thihna a ngai mah ila, chung lam thlarau thu chuan kei misual, keini mihring misualte thihna ah hian min puan sak a. A thihna ah khan kan thi a. Mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng an thi a ni, a ti. Chutiang ang chu thlarau lam thu chu a ni tlat. Thlarau lam thu hi mak khawp mai. Hmuh theih loh a chu hmuh a, Mosia chuan tuar tan tan a ti. Mai mai chutiang hmuh theih loh te engtin nge hmuh ang tih mai kha awl tak a ni. Chuvangin he kohhran pawh hian kha hmuh theih loh Pathian khawngaihna a thlawna min chhandamna hlimawm tak thlarau chawhna kha hmu tlat mai. Min min hmuhpui lo, hmuh theih loh a ni. Chuvang chuan kha mi hmu ve lo tan kha chuan zirtirna dik lo an sawi zel a ni mai. Ka ti thin, thu tak sawi hi a hlauhawm mang e aw ka ti thin. Tawla hunah te pawh tunlai hun thleng pawhin thu tak sawi hi a hlauhawm khawp mai a. Tirhkoh Paula'n Serhtan thu hi chu sawi lo ila hetiangin ka awm lo ang, min ti duh tak lo ang ka tia. Vawi 40 a tling lo vuak kha vawi nga tuar a nia. Juda danah chuan vawi 40 tling lo deuh a invuak tur hian a nia. Khatiang ang a tawpna kha serhtan thu te kha a sawi tlat avang khan serhtan thu hi chu sawi lo ila hetiang hi ka tuar lo ang. Khatah khan serhtan thu kha ngah nge tih Paula khan tan pawh tan loh pawh a ti. Khata lo awm Juda ho khatiang khalaia Kristian ho kha chuan tan kha chuan hrem tlak, tan tir tlak, vuak tlak a ni. Mai mai serhtan thu te chu kan pu Abraham atangin I thlah te hnenah chuan serhtan tur a ni tia ngun taka uluk taka a thu tiam kha a ni a. Chuvangin Pathian fate Israel khatiang kha chuan tan ngei tur a ni a, nge riat ni a serhtan a ni. Khatiang ang kha engah tan pawh tan lo pawh tih mai tih kha chu awl tak a ni. A ni kha chuan siam thar leh ta lo chu serhtan pawh hi engmah a ni lo, tan lo pawh engmah a ni lo a ti a ni. Chu chu tih pawh pawl lah pawh khan a tawpna kha Serhtan thu chu sawi lo ila hetiang em em ka ni lo ang tih pawh a ti ve. Chuvangin thu tak sawi hi a hlauhawm khawp mai. Thu dik hi chu kan sawi thin. Chuvang chuan Isua Krista thihna kha kan thihna ah Pathian min pawmsak a, chuan kan sual zawng zawng nen thlanah min phum a. Chatuan a lang tawh lo turin kan sual kha min phum bo sak a, a tho leh nun thar kha kan nunah min siam sak ta a. Chu tak chu Pathian fa kan lo nih lehna kha a ni a, tho leh nun thar neiin chu tak chu thlarau chawlhna chhandam ni sa kha lo ni ta a ni. Kristian tam tak hian chhandam nih tumin nia rawng an bawk. Min khawngaih anga min chhandam ang chu tih deuh vek an ni. Keini erawh chu Pathian fa ni sa in rawng kan bawl tlat a ni. Chuvangin thu dik mai ni lo thu tak hi a lo pawimawh mai awk a ni. Abraham-an a fapa Isaka a hlan lai khan Bible hian a ti fo mai. Kha kha Bible chuan Abraham-an a fapa Isaka a hlan alawm thu takah chuan a ni lo. Beram a hlan. An pafa in dam takin an hawng leh. A vih dawn laiin Abraham i fapa chungah engmah tih suh a ti a. Tichuan a tih tlo a, an ang hawi a, hnung lamah Beram lo tan chat chat a an hlan a, chu chu Abraham-a te khan Bible-ah ngah nge Abraham-a fapa Isaka hlan lai khan a ti a, chutiang ang deuh chuan keini pawh Pathianin a fapa a hlan lai khan a thi a chu keimahni Abraham-an a fapa a hlan lo thu tikah thu takah chuan Beram a hlan zawk. Chutiang ah chuan keini pawh hi Pathian lam chung lam ngaihtuah danah chuan khatiang ang kha kan ni tlat mai a. Tirhkoh Paula'n khenbein ka awm, kei chu ka thi tawh a tih te kha Khalai vel a mite kha chuan an awih lo chiang ang chu aw. Khen ve lo lo kha thu pawn a sawi lo lo alawm tih mai tur a ni. Mahse khen ve in ka awm, kei chu ka thi tawh. Thlarau lam thu ah a ni chu. Khatiang ang kha a ni. Thlarau lam thu hi a ngam khawp mai. Chuvang chuan Bible thu in Lali chuan a sawi a. Lehkha thu mai chuan a ti hlum a, thlarau in a ti hlum thin a tia. Chuvang chuan lehkha thu mai hi chu a ti hlum tu a nia, thlarau in a ti hlum a ti. Pathian lehkha in thiam hun thin, a chhungah chatuan nunna awm an rin vangin mahse nun nei turin ka hnen an lo kal duh si lo a tia. Chutiang ang chu thlarau lam thu kha he Kohhran hian a man chhuah tlat avangin Kohhrana awm duh lo chung chung hreh chung chung a lo thei lo a Kohhrana insiam a ni. Kohhran dang ho hi chuan chak takin khatiang ang khan inrual bawkin an ti. He Kohhran hi chuan Kohhrana awm a chak lo a, 82 velah khan Biakinn thar dang, biakinn dang kan sa ang a, in kohhran a awm chung hian tichuan kan lawi hrang em tih pawh phal lo ber khatiang ang kha a ni. Chuvang chuan Pathian khawngaihna thu tak hi chu a lo mak khawp mai, hmuh theih lo a hmuh vang a ni. Chuvang chuan khatiang ang kha a lo ni a, thuthlung thar tak tak chu khatiang ang zawk kha a lo ni. Chuvangin baptisma chungchang te pawh hian sawi ta ila a tam asin. Heta kan han chhiarah khan Johana baptisma chauh a hria a ni kha, Paul-a khan. Tuia baptisma te awm a, tuia baptisma hlimpui tawk an awm, Johana baptisma hlimpui tawk an awm. Chuan hetah khan engtin nge he kohhranin a baptisma channa chu Krista a baptisma changa piang te kha Krista chuan in inthuam tawh si a. Krista a baptism a chang. Kan baptisma te pawh i tah a nia. A thenin tuiah, a thenin Johana baptisma kha tiang ang khan. Khang kha Pathian tu Bible ah hi chuan a awm vek. Mahse kha tiang ang kha eh a tak va tak nihna chhandam ni sa thlarau chawhna tak tak thleng tur chuan a thlarau lam thu Zel a kha, kha kha, mihring thinlung a lut ngai lo, beng pawh hriat ngai lo kha, keini erawh chu Pathian thlarau in min hriat tir ta tih a ni lo nia. Thlarau lam hriat tirna kha a sin pawimawh. Thlarau hriat tirna an dawng lo va, Bible chang an chhiar a, an hriatna kha an ring tlat a, chuvangin ngaihdan pawh a inang thei si lo a, heti kawp hian kohhran tam tak a lo awm ta a. Chuvang chuan helai hmuna khatia hun pek atang kha chuan ni e, hengah te hian Pathian thu ka sawi ka sawi pha tawh dawnin ka hre lo. Chulaiah chuan Apollo-a Pathian thusawi, Pathian lehkha thu hre nasa em em, Isua chanchin pawh zir tawh thahnem ngai em em khatiang ang Mihring thusawi pawh kha herhi laia nu mawl te Priskili leh Aquila ina e hei hi chu Johan Baptisma chauh a hria a ti bawk a, kan inah hruai ila Pathian ram kawng thu fel leh zual a zirtir tur a ni hi an ti a ni. Chuvangin tunlaiah pawh hian Reverend Doctor thusawi tam tak hi. Khatiang ang khan thlarau lama harhna lo nei tawh chuan keini aia thiam daih leh zir sang daih ni mah sela Pathian thu tak a sawi lo a ni tih te hi kan hre tlat nia. Priskil leh Aquila ang hian khatiang ang ka han kan hre tlat a, chuvang chuan he kohhran khatiang anga he leia an awm laia Pathian fa a ni. Chuvangin Bible chuan thil hmuh theih te hi en lo puiin en suh u. Thil hmuh theih te chu rei lo te atan a ni, thil hmuh theih lo chu chatuan atan a ni te a ti a ni. Chutiang ang chu a nia. Tin, Lal Isua pawh khawvela lo kal lai khan Johana ziakah khan Mihring fapa hi khawvel rorel tura lo kal ka ni a ti a, an sawi nan khan mit del te mit a lo van a tur leh an tih kha a dik a ni. An awi a ni. Tah chuan a tawk mai lo, mit var te mit a lo del na turin an tih leh tak khan Farisai te khan bawi ta an lo ang e. Chu keini pawh mit del min ti lo, an han ti a han. Um deuh thaw mai a ni. Ka hmu thei tih avangin sual nangmah hi a awm leh ang. In mit a del chuan sual in nei lo a lo ti tlat. Khatiang ang lai chu kha zuk hian thiam a har em em a. Chuvangin boral te zawnga chhan dang turin mihring fapa hi lo kal a ni reng a ni tih te kan han hriat khan he mihring Adama bawhchhiatna a bawhchhe tawh mihring kha chu Kraws-ah min thlen ve sak a ni. Krista thihna kha kan thihna an ruat a ni. A thihna kan thih tawh si chuan a thawh lehna an puiin kan tho leh ang tih ang khatiang kha a lo ni ta a ni. Chuvang chuan Paula pawhin nichin a kan sawi ang khan khenbeh a awm thu te a lo sawi ta a, chumi thlarau lam thu tak chu Hriatthiam a har a, thlarau atanga hriat a nih avangin he kohhran hian kha thu kha a lo hre tlat a, zirtirna dik lo a sakhaw mi chuan a ngaih lo theih a ni ta lo a ni. Chuvang chuan Pathian thuah hian uluk taka kan ngaihtuah a, khateng ang khan thu tak leh thu dik te Kan hriat chhan a that khawp mai. Samuela leh Saula chungchang te pawh ka rilru a lo lang thin. Juda ho khan lal an mamawh em em a, chuan an dil a, Saula kha hriat an thih tir a ni kha. Chuan lal a lo nih takah khan Amalek ho te va run tir ta a, chuan va that vek rawh, va ti chimit vek rawh an ti a. Khatah khan a va ti chimit ngei mai. Mahse an lal Agoga leh bawng thau deuh nge beram thau deuh te kha a rawn thawm a. Chumi thawm chu kha khan a lo hre ta Samuela khan chu eng thawm nge kan hria. Ran thau tha kha Pathian tana inthawi nan ka rawn hawn a ni hre tlat. Inthawi te chu tunlaiah ni se inthawina hi chu ho khawp mai. Keini ho hi va tih chu ni la, chu eng atan nge i rawn hawn ni se la chu kei chuan bazar a ser a ka ti. A thau tha em a bazar a ser a ka ti. Pathian tana inthawi nan an ti a, Pathian tih lawm nan a ti ang kha ran ang kha a lo tha tawh si lo va, khatiang ang kha tun hma pawhin Lal te pawh khan Samuela pawh khan Saula kha khatiang a nih vang khan lal a duh tawh lo che ni tiin a lo sawi ta a, chuvang chuan hmuh theih loh a hi kan hmu tlat mai a, min an awih lo a ni. Hmuh theih loh a hmuh hi a awih awm lo bawk a ni, hmuh theih loh ni na na a, mahse thlarau lam mitin kan hmu a, nichin an sawi ang khan Lali chuan he khawvel ka rawn kal chhan chu mit del te mit ti var tur leh mit var te mit ti del turin an ti leh kher ang khan Kan thlarau mittu hmaah chhandam kan nih thatna, dikna a theih patawp a sakhua a, chhandam nih kan lo tumna kha min tih dil sak a, kan thawh lam ni lo khan Pathian khawngaihna in Krista Isua hna min lo thawh a. sak a. Khangah te khan kan tisa lam mit kha chu delin min tih der sak ta a, thlarau lam mit min lo pe ta a. Tichuan keimahni ah hian emaw hna thawk anga min rawn ti tha hret hret anga min ti zai dam anga tichuan min inti khawm pe anga chhandam kan ni dawn emaw kan ti a, theihpa tawk a sakhua kan kal lai khan khatiang lam ni lovin Krista Isua ah khan tan min lo thawh sak teuh mai a ni. Keimahni ni lo Krista Isua khan tan min thawh sak a, chuvangin nichina kan sawi tawh ang khan kan sual zawng zawng hi Krista Isua min tel sak a, Kraws lerah hrehawm takin a an chhe dawng thihna khan a thi a, kha thihna kha Isua thihna ni mai lovin keini misual an chhe dawng te thihna a thihna khan kan lo thi tawh a, a thaw lehna a an puiin kan lo tho leh ta a. Krista Isua kha chuan amah rual ve ka min kai thovin van hmunah amah hnenah min lo phut tir ta a ni tih te thlarau lam thu thuthlung thar tak takah chuan kan lo hre ta a, chuan thuthlung thar hi a lo ropui em em. Nangni zawng tlang khawi theih mek ang te chhum dum te thlipui te chuan tawrawl dingna te thusawi thawm awmna te kha thleng in ni lo a ti a, tawpah kan thlen chin chu van Jerusalem Isua thuthlung thar palai te an sawi kha chuan khatiang ang kha nge Thuthlung thar fate thlen chin te hi a lo ropui asin, kha kha kan thlen chin a ni a, tunah hian Pathian fa kan ni, fa tak kan ni tawh avangin khatiang ang kha kan lo ni ta a, Krista baptisma kan lo chang ta a, Krista khan phum kan lo awm a, Juda mi awm thei tawh lo, Greek mi pawh awm thei lo a, mipa pawh awm thei lo a, hmeichhia pawh awm thei lo a. Chuvangin Abrahama thlah Pathian fa kan lo ni ta vek a, thuthlung thar hunah chuan chu thulawmawm tak mai thuthlung thar hun chu he kohhran hian a man chhuah tlat mai a, Pathian khawngaihna in kan tih leh kan thawh tel hauh lovin Krista in thawh sak kha kan lo man ta a, tichuan nangni thawk rim leh phur rit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal u la keimah ka chaw thir ang che u. Ka haw haw va chu ka hnenah zir rawh u, tichuan in thlarau tan chawhna in hmu ang a ti a. Kan thlarau chawhna hi a pawimawh a nia. Theih patawkin Kohhranah te hlimna te a lo thleng a, kan han tawngtai fuh a, thu te kan han sawi a, e tichuan chhandam ka ni ngei ang tih kan han ring a. Thil dik lo deuh emaw te kan han tawk a, zan mu thei lo ah te kan han inngaihtuah leh tak tak chuan lo kal ta se, chhandam ka hian an ni lo angin min khawngaih ang min chhandam ang chu tih te kan tawk leh mai mai thin thin a ni a. Khatiang mai mai kha ni lovin tunah chuan Pathian fa tak te kan lo ni ta a, Kraws-ah min thleng bet a, phuh chatuan a lang tawh lo turin kan sual min phuh bawk sak a, a tho leh hmun tharah khan kha kan nunah min ruat sak a, chuvang chuan nun thar neiin kan lo awm ta a, chu thu tak chu chung lam atanga hriattir, lei lam atang chuan Isua thihna, chung lam hriattirna atang chuan kei misual thihna khatiang ang kha a lo lang ta a, chu chu he kohhran ho atang te hian thu a lo chhuakin kan lo hmuhin kan lo lawm ta em em a nia, thuthlung thar kha khatiang ang kha thuthlung thar hun tak tak he kohhran inah a lo man ta man chhohnaah hian ropui ka ti a lawmawm ka ti a, chung chu he kohhran hi Khawvelah chuan a ropui dawn lo. Mi hmuisin leh endawng mai mai a ni dawn. Ram pum ngaihtuah ila engmah tham kan ni lo. Mahse khatah khan thlarau lam thu-ah Pathian khawngaihna chanchin tha hriltu ni turin he kan mihring hlui min then bawk sak a, mihring thar Krista Isua nun thar neiin kan lo ni ta a. Fa nihna kan lo chak ta a, fa tak kan lo ni ta a, chu chu kan ni hlawh em em a, chu thu tak chu he Kohhran hian tuna kan hotute pawh hian inzirtir zel a, kan Kohhran pian tira 80. Pahnih vela la piang lo te pawh kha tam tak kan awm tawh hial ang ka ring. Khang te hnenah pawh khan he Pathian khawngaihna chanchin tha kan thawh leh kan tih tel hauh lo a, Krista Isua a min siam sak hi. Krista Isua ah chuan a ti zel a nia thuthlung thar hi chuan a thusawina Krista ah a ni. Kha tak kha he kohhran hian vawm lung chho zel ila, inzirtir ila, a lo nuam em a, a lo inhlawhthlak em a, chuvangin chulai thu chu vawiin chawhnuah hian thu dik ni mai lovin thu tak, thu dik chu mi tam takin an puang, an hria. Bible thu te phei chu BDMTH an tam lutuk, khatiang kha kan awm ve vak lo. Lehkha thiam pui pui an hriat sual miah lo. Mahse, khatiang ang a thu dik mai ni lovin thu takah zawk khan kan lo pek hi a pawimawh em em a ni. Thu dik chuan mihring kan sawi ang khan inhnial a reh thei lo. Debate pawhin a dik ve ve hlirin thil a kal thei. Mahse, thu takah chuan khatiang lam kha a bo thak mai a, chuvang chuan baptisma kan chang nih pawhin helaia Apollo-a pawhin Johana baptisma chauh a hria a, Pathian lehkha thu a hre nasa em em a, thahnem a ngai em em a, Efesi khua zuk kal a khatiang kha helaia nupa te kha Pathian ram kawng thu fel leh zualin zirtir tur a ni, an ti a. A thusawi kal hmang kha a hre tlat. Chuvang chuan keini ho hi Pathian khawngaihna thu taka kan awm hna hian he mihring pawn lam thu ni lovin thlarau lam thu hmuh theih lova kan hmuh hi a ropui em em a. Chu chu ka sawi thiam vak lohna a khatiangah khan thu takah Kan lo pian leh hian te hi ka duh a, Kohhran ho te kan kal zel na a, chu chu Kohhran ho he Kohhran a ropuina hi a ni. Mi tam tak thlarau a tui hal chhan a, hahchawl si lo an awm a, chung te pawh chuan a in sawi ang hi kan sawi ve tawh a nia ti a, khatiang ang a rawn tih te pawh kha an awm nual a ni a, chuvangin he kan sawi hi He chung lam hriattirna mihring thinlung a lut ngai lo, beng pawh a hriat ngai lo, thlarauin min hriattir hi, thlarauin min hriattir dawn chuan he kan mihring hlui hi a ral a ngai a, mitina kan sawi ang khan mit var nih pawhin an mit a lo del na a ti a, ka hmu thei e i tih chuan sual nan mahni a awm reng a la awm. A ti a, khatiang la Isua thusawi ah khan a thlarau lam thu zawk a hrethiam tur khan he Kohhran hian zirtirna kawngah te thusawi kawngah te thahnem ngai takin kan Kohhran hlimhmai te pawhin chutiang chuan ngaihtuah ila a ni lo thlak a nia. He Kohhran thurin dik tak leh he chhandamna a awm hi chu a nuam a nia. Chuvangin phah chawhna a nia, thlarau chawhna a nia, kan thlarau hi a chawh lo. Keini ho thlarau chauh a ni lo. Vai ho thlarau leh mihring khawvel awm zawng zawng hian sakhuan leh hian an thlarau chawhna an zawng a. Hemi nan tih dik chuan nakin thawh leh hunah khan nuamsa deuh a thawh leh te an tum a, khatiang vek kha kan ni a ni. Chuvangin he Mizo Pa nge Mizo hnam nge pawh hi chanchin tha a lo pian hma pawh khan Pathian a awm hi kan hria. Khuanu misual deuh thi rih ah an kal chuan Paula ni sai ang sai lo ang tih ang khatiang ang kha a awm tlat mai a ni. Chuvangin khuanun bawkhup in min thlir reng tih ang khan Pathian Lei leh van siamtu engkim chunga thuneitu ina mihring min siamnaah hian kan thlarau he mihring hi a thih hnua ran anga thi vang vang ni lovin thawh lehna hi kan ring theuh a, kan thawh leh dan tur te khatiang ang khan Hindu ho pawn tha deuha an awm chuan fel deuhin tha lo deuh chu bawng tawh lai lir hluk tur min ti ang mai mai deuh khatiang ang khan a awm a, keini chu Pathian fa niin Pathian khawngaihna kan chang a, kan thih na turah Krista a rawn thi a. kan sual min khup bo sak a, tho leh nung thar Pathian fa ngai deuh pa in min hmang ang chu ka nasa em. Pathian fa te min huat tak hi a tih reng kha Pathian fa kan lo ni leh ta a, bawhchhe mihring ni thin kha chu chuan ni lawmna tak neiin he kan taksa boral ruah pawh hian van hmunah amah velah Thlamuak takin nuam takin kan awm dawn tih he khawvela kan dam laia kan han hriat sa te hi a ropui khawp mai. Chuvangin tunlaiin thil thlamuanna te kha ropui kan ti em em thin ka hria a. Tunah hi chuan thil thlamuanna ai chuan damlai thlamuan nei ni lo nuam daih ni lo tha te pawh ka hria. Thil thlamuanna neih te kha kan tum thin a, khang ai khan thil thlamuanna ai chuan dam lai ngeia thlamuanna Pathian fa nihna han chan hi a ropui khawp mai. Chu chu kan sawi theih tawk mai se, Lalpan kan za tan man sawm chak rawh se.